Ezekiela bungriatna, Pathian inlarna pahnihna, Jerusalem-ah milem an bia. Tin, kum rukna, thla rukna, chumi thla ni nga niah chuan heti hi a ni a, Ka inah ka thut a, Juda upate ka hmaah an thut lai chuan Lalpa Pathian kut chu ka chungah a lo awm a. Tichuan, ka han en a, ngai teh, mi, mei anga lang hi a lo awm a, a kawnga chin hnuai lam ni awma lang chu mei a ni a, a kawnga chin chung lam chu thi hna zia ang eng tak a ni. Tin, kut ang hian a rawn zen chhuak a, ka chal samah mi man ta a, thlarau chuan lei leh van inkarah mi chawi kang ta daih mai a. Pathian inlarna in Jerusalem-ah mi hruai a, Jerusalem hmar lam hung chhung nung kawngka kharna bulah chuan mi thlen ta a. Tah chuan thikna lim thut hmun a awm a, chu chuan a thik tir thin a. Tin ngai rawh phaizawl a ka hmuang zel khan chutah chuan Israel Pathian ropuina chu a awm. Tichuan ani chuan ka hnenah, Mihring fapa, hmar lam hawiin i mit han len teh le, a ti a. Chutichuan hmar lam hawia ka mit ka han len chuan, ngai teh maicham kawngka hmar lam luhnaah chuan he thikna lim hi a lo awm a. Tin ani chuan ka hnenah, Mihring fapa, an thil tih kha i hmu em? Israel chhungten thil tenawm nasa tak heta an tih ngei ka inthianghlim ata hla taka ka kal bo nan an tih kha. Mahse thil dang tenawm zawmah i la hmu leh ang a ti a. Tin hung chhung luhnaah chuan mi hruai a, tin ka han en a, bangah hian awng zuk lo awm a. Tichuan ka hnenah, Mihring fapa, bang kha han ker teh a ti a, tin ka han ker takah chuan kawngkhar a lo awm reng mai a. Tin ani chuan ka hnenah, Lut la, heta sual tenawm tak an tih hi en teh a ti a. Tichuan ka lut a, ka hmu a, ngai rawh thil nung chi tinreng lem te, ramsa tenawm lem te, Israel chhungte milim zawng zawng te chu bangah chuan a velin a lo chuang a. Tin, an hmaah chuan Israel chhung upate zinga mi sawmsarih te chuan ding a, an laiah chuan Safana fapa Jaazania a ding a, mitin chuan berhbu an keng theuh a. Tin, rimtui khurim chu a chho ta mup mup a, tichuan ka hnenah, Mihring fapa, Israel chhungkua upate thim hnuai thil tih chu i hmu em? Mitinin milim pindan an tih chu. Lalpa chuan min hmu lo a, Lalpa chuan ram chu a kalsan tawh alawm an ti si a. An thil tih tenawm nasa leh zual dang pawh i la hmu leh ang ka hnenah chuan a ti bawk a. Tichuan Lalpa in hmar lampang luhna kawngkharah mi hruai a, tin ngai teh tah chuan hmeichhia te chu Tammuz ngai atapin an thu a. Tin ani chuan ka hnenah, Aw mihring fapa hei hi hmu em? Hei ai tenawm nasa hi la hmu ang a ti a. Tiin Lalpa inhung chhung nung zawkah chuan mi hruai lut a, Ngai teh, Lalpa inthianghlim kawngkharah chuan hulhliap leh maicham inkarah hian mi 25 Lalpa inthianghlim lam hnuchhawn a, an hmai te khawchhak lam hawiin an lo awm a, khawchhak lama ni chu lo zuk bia a. Tichuan ani chuan ka hnenah, Hei hi i hmu em? Aw mihring fapa, an thil tenawm tih heta an tia hi Juda chhungte tan thil te nau em ni? Ram chu pawng nek nain an ti khat a, mi ti thin ur leh ta nghal si a. An hnar chu chhawlin an hup a, chuvangin kei pawhin thin ur takin ka ti dawn a ni. Ka mitin a hmaih lo vang a, ka khawngaih hek lo vang. Aw ring takin ka bengah rawn au mah sela ka ngaithla lo vang, a ti a. Bungkuana Jerusalem chu hrem a ni. Tichuan ka beng hriatah chuan khawpui enkawltute chu mitin tih boralna hriamhrei kengin lo hnai rawh se tiin ring takin a au a. Tin ngai rawh hmar lam kawngka chung nung kalna atang chuan mi paruk an lo kal a, mitinin tihhlumna hriamhrei chuan keng theuh a. Tin an laia mi pakhat puan zai sin chin chuan lehkha tui bur a pai a, tin an lut ta a, dar maicham bulah chuan an ding ta a. Tin, Israel-te Pathian ropuina chu a awmna cherub atang chuan chu in kawngka bulah chuan a chho va. Tin, puan zai sin lehkha tui bur paitu kha a au a. Tin, Lalpa chuan a hnenah, Khawpui chu fang la, Jerusalem chu fang chhuak rawh. A chhunga thil tenawm tih tawh te avanga thawpi ka tap thin te chu an chalah chhinchhiang che, a ti a. Tin, midangte hnenah chuan ka hriat ngeiin. A hnungah sawn khawpui chu fang chhuak ula, kut thlak rawh u. In mitin hmuh hmaih suh sela khawngaih hek suh u. Putar te, tlangval te, nula te, naupang te leh nu te that fai vek rawh u. Chhinchhiahna nei te erawh chu rawn hnaih suh u. Ka hmun thianghlimah tan rawh u, a ti a. Tichuan biakin kawta upa hovah chuan an tan ta a. Tin ani chuan ka hnenah, In chu ti bawrh bang ula, a hung chhungte chu mi ruangin ti khat ula, chhuak rawh u, a ti a, tin an chhuak ta a. Khawpuiah chuan an che ta a, tin heti hi a ni a. Khawpuia an chet lai chuan kei chu hnutchhiahin ka lo awm a, ka tlu bawk khup a. Aw Lalpa Pathian, Jerusalem chungai thin ur leh buakah hian Israel la awm chhun te pawh i ti boral vek dawn em ni? tiin ka au a. Tichuan ani chuan ka hnenah Israel leh Juda chhungte khawlohna chu a nasa em a ni. Ram chu thisenin a khat a, khawpui chu hlemhle rorelnain a khat a. Lalpan ram chu a kalsan tawh a, Lalpan engmah a hmu hleinem an ti si a. Kei pawh hian ka hmuh hmaih lovang a, ka khawngaih hek lovang. An sual mawh chu a burin ka khum tir ang a ti a. Tin ngaiteh puan zai sin sina lehkha tui bur pai khan thu chu a thlen a, I thu mi pek ang khan ka ti zo ta a ti a. Bung sawmna Pathian ropuina in temple a chhuahsan. Tichuan ka han en a, ngaiteh cherub ho lu chunga van dum awmah khian safir lung ni awm tak Lalthuthleng ang taka lang hi a lo lang a. Tin ani chuan puan zai sin sin hnenah khan cherub hnuaia tawlai lir vir te keah sawn va lut la, cherub ho inkara mei vam sawi kut khing hnih khatin va lawk la, khawpui chungah theh darh rawh a ti a. Tin ka hmuh lai ngeiin a kal ta a. Tin mi a luh lai khan cherub ho chu inpui ding lampangah an ding a, tin hung chhung nung chu chhumin a khat ta a. Tin Lalpa ropuina chu cherub ho atang chuan a chho va, biakin kawngka chungah chuan a han ding ta a. In chu chhumin a khat a, hung chhung chu Lalpa ropuina eng chuan a khat ta a. Tin cherub ho thlazap ri te chu hung chhung pawn ta zawkah te pawh chuan Pathian engkim ti theian mi a biak laia a aw ang maiin a hriat a. Tin heti hi nia puan zai sin sin hnenah Cherub ho inkar tawlai lir vir kar ta mei va la rawh tia thu a pekin ani chu a va lut a, tawlai lir ke bulah chuan a ding ta a. Tin, cherub ho chuan cherub ho inkar atang chuan cherub ho inkara mei awm chu a han ban a, a la a. Puanzai sin sin kutah chuan a pe a, ani chuan a lo la a, a chhuak ta a. Tin, cherub ho thla hnuaiah chuan mihring kut ang mai hi a lo lang a. Tiin ka han en a, ngai teh cherub ho sirah chuan tawlai lir ke pali, cherub pakhat kiangah tawlai lir ke pakhat, cherub dang kiangah tawlai lir ke dang ka hmu a. Tin tawlai lir ke lan dan chu Tarsius lung zia ang hi a ni a. Tin an lan ziaah chuan an pali nang khat an ni a, tawlai lir ke pakhat chhunga tawlai lir ke dang awm ang mai hi a ni a. An kal chuan sir li an kal thei a, an kal pawhin an her ngai lo. Amaherawh chu a hmasa hawi lam apiang an zui a ni. An kalin an her chuang lo. Tin, an taksa pum chu an hnung te, an kut te, an thla te leh tawlai lir ke te pawh kha. A velin mitin a khat a, an palia tawlai lir ke te pawh kha. A tawlai lir ke te kha chu ka beng hriat ngeiah tawlai lir ke vir tih a ni. Tin, mitinin hmel pali theuh an nei a. Hmel pakhat chu cherub hmel a ni a, pahnihna chu mihring hmel a ni a, pathumna chu sakei bak nei hmel, palina chu mupui hmel a ni a. Tin, cherub ho chuan chho ta a. Hei hi Kebar lui kama thil nung ka hmuh chu a ni. Tin, cherub ho an kal chuan tawlai lir ke te chuan kiangah a kal ve a. Tin, cherub ho khan lei ata chho tura an thla te an zar chuan Tawlai lir ke te chuan a hransan ngai lo va. An din chuan heng te hi an ding ve a, an chhoh chuan heng te hi an chho ve thin a. Thil nung thlarau chuan mahni a awm si a, tin Lalpa ropuina chu inpui kawngka chung atang chuan a chhuak a, cherub ho chungah chuan a ding ta a. Tin, cherub ho chuan an thla an zar a, an chhuahin ka mit hmuh ngeiah lei ata an chho va. Tawlai lir ke te chu an kiangah a awm zel a, tin Lalpa in luhna chhak lam kawngkhar bulah chuan an ding ta a, Israel Pathian ropuina chu an chungah a awm a. Hei hi Kebar luia Israel Pathian hnuaia ka thil nung hmuh chu a ni. Cherub ho an ni tih ka hria. Mitinin hmel hrang pali leh thla pali an nei theuh a, an thla hnuaiah chuan mihring kut ang mai hi a awm a. Tin an hmel lam thuah chuan Kebar luia ka hmuh hmel te ang bawk kha an lan dan leh anmahni ngei te pawh an ni a. Tin, an hma zawng zelin an kal theuh a. Bung 11na, Jerusalem thiam loh chang. Tin, Thlarauin mi chawi kanga Lalpa in chhak lam luhna khawchhak chhawngah chuan mi thlen a. Tin, ngaiteh, luhna kawngkhar bulah chuan mi 25 an lo awm a, an zingah chuan Azura fapa Jaazania leh Benaia fapa Pelatia mipui hotute chu ka hmu a. Tin, ani chuan ka hnenah, Mihring fapa, Heng hi khawlohna phiar chhuaktute an ni a, he khawpuiah hian sual rawt chhuaktute an ni. In sak hun a la ni lo ve, he khawpui hi sa so bel a ni a. Keini hi sa chu kan ni titute chu. Chuvangin thu sawi la, aw mihring fapa an chungah thu sawi rawh, a ti a. Tin Lalpa thlarau chu ka chungah lo thleng a, ani chuan ka hnenah, Sawi rawh, Lalpa chuan heti hian a ti e, Hetiangin in ti thin a, Aw Israel chhungte u, in rilrua thil lo thleng te chu ka hre fai vek si a. He khawpuiah hian in thlah te chu in ti pung tulh tulh a, a kawtthler te chu in mi thahin in ti khat ta a. Chuvangin Lalpa Pathian chuan heti hian a ti a ni, I mi thah a laia in dah te chu a sa chu a ni a, he khawpui hi a sa so bel chu a ni, mahse a laia ta sawn chhuahin in awm ang. Khan daih chu in hlava in chungah khan daih ka rawn thlen ang, Lalpa Pathian chuan a ti a ni. A lai ata ka ti chhuak ang cheu a, hnam dangte kutah ka man tir ang cheu a, in chung thu an rel ang. Khan daihin in thi anga Israel ramriah chuan in chung thu ka rel ang. Tichuan kei hi Lalpa chu ka ni tih in hre tawh ang. He khawpui hi in sa so bel a ni lovang a, Nangni lah a chhunga sa in ni hek lo vang. Israel ramri lamah chuan in chung thu ka rel ang a, Lalpa chu ka ni tih in hre tawh ang. Ka dan siam chu in zawh lo va, ka thu chhuak pawh in zawm hek lo va. In vela hnamte tih dan chu in zawm ta zawk a, a ti e, tiin. Tin, heti hi nia thu ka han sawi chuan Benaia fapa Pelatia chu a lo thi ta mai a. Tichuan ka tlu bawk khup a, aw ring takin ka au a. A, Lalpa Pathian, Israel awmchhunte chi mihna i siam dawn em ni? ka ti a. Saltangte hnena Pathian thutiam. Tin, Lalpa thu chu ka hnenah lo thleng a, Mihring fapa, i unaute, i chi leh kuangte ngei leh Israel chhungte zawng zawng, an zain Jerusalem luahtuten Lalpa laka ta kal daih rawh u. He ram hi kan ta tura pek a ni tawh e, an tih a te khan ni a. Chuvangin Lalpa Pathian chuan heti hian a ti a ni, Hla takah hnam te zingah ka sawn bo va, ram tam takah ka ti darhna a, rei lo te chhungin an lo thlenna ramah chuan an tan hun thianghlim ka ni ang, a ti a. Chuvangin Lalpa chuan heti hian a ti a ni, Hnam dangte laka ta chu ka hruai khawm leh ang cheu a, in darhna ram ata ka khawm chhuak leh ang cheu a, Israel ram chu ka pe ang che u. Tin, chutah chuan an lo kal ang a, thil bawlhhlawh zawng zawng leh thil tenawm zawng zawng te chu chuta ta chu an la bo vang. Tin, thinlung hmun khat ka siam sak ang cheu a, rilru thar ka pe ang che u. Tin, an tisa ta thinlung sak chu ka la bo vang a, thinlung nem an hnenah ka pe ang. Ka dan siam te an zawm a, ka thuruat te an vawn a, an tih theih nan. Tichuan, ka mite an ni ang a, kei pawh an Pathian ka ni ang. An bawlhhlawhna te leh an tenawmna rilru, thinlunga la zawm te erawh chu an sual mawh chu a burin ka khum tir ang, Lalpan a ti. Pathian ropuina in Jerusalem a chhuahsan. Tichuan Cherub ho chuan an thla te an zar a, an kiangah chuan tawlai lir ke te a awm a. Tin Israel te Pathian ropuina chu an chungah a awm a, tin Lalpa ropuina chu khawpui lai atangin a chho va, khawpui chhak lampanga tlang sangah chuan a han ding ta a. Tin, Thlarau chuan mi chawi kang ta a, inlarnaah chuan Pathian Thlarauin Kaldai rama saltangte hnenah chuan mi thlen a, chutichuan ka inlarna hmuh chuan mi chhohsan ta a. Tichuan saltangte ho hnenah chuan Lalpa thil mi entir zawng zawng chu ka sawi ta a. Bung 12 na Ezekiela'n saltang tur lem a chang. Lalpa thu chu ka hnenah lo thleng leh a, mihring fapa hel hmang chhung hmuhna tur mit nei a hmu si lo, hriatna tur beng nei a hre si lo zingah i awm a ni. Hel hmang chhung an ni reng si a, chuvangin nang mihring fapa, sal tanna kal tur angin i bungrua te tel fel la, chhun engah an mit hmuh ngeiah kal chhuak rawh, an hmuh ngeiah i hmun ata hmun dangah i kal chhuak tur a ni. Hel hmang chhung an ni na a, an inngaihtuah phah mahna. Tin i bungrua chu chhun engah an mit hmuh ngeiah sal tang kal tur bungraw lakin i la chhuak ang a. Nangmah ngei pawh an mit hmuhah ram danga thawn bo tur kalin i kal tur a ni. An mit hmuh ngeiah kulh bang chu ti pawp la, tah chuan la chhuak rawh. An mit hmuh ngeiah i kovah i puang a, thimah i kal chhuak tur a ni. Lei i hmuh loh nan i hmai i khuh tur a ni. Israel chhungte tan entir lawknaah ka siam che ni si a, a ti a. Tin, thu mi pek ang chuan ka ti a, ka bungrua chu sal tang tur bungrua angin chhun engah ka la chhuak a, ka kutin bang chu tlaiah ka ti pawp a, thimah ka la chhuak a, an mit hmuh ngeiah ka pu a. Tin, zingah chuan Lalpa thu ka hnenah lo thleng a, mihring fapa Israel chhung, helhmang chhungte chuan i hnenah, Engei tih le an ti che ni lovem ni? An hnenah chuan Lalpa Pathian chuan heti hian a ti, He thupuan hi Jerusalem hotute leh Israel chhungkaw pumpui an awmna mite chung thu tur a ni. In tan entir lawkna ka nih hi ka ti ang tak hian an chungah ti a ni ang. Thawn bovin saltang turin an la kal ang ti rawh. Tin an zinga hotu awm chuan thim hnuaiah a kovin a pu anga a kal chhuak ang. An lak chhuah nan bang chuan ti pawp anga A mitin ram chu a hmuh tawh lo avangin a hmai a khuh tur a ni. Amah chu ka lenin ka khuang a, ka thang a awk a ni ang. Kaldai rama Babulon-ah chuan ka rawn hruai ang a, tah chuan a thi dawn na a, hmuh chu a hmu lo vang. Amah pui tura a kianga awm thin te leh a vengtute zawng zawng chu ram tinah ka ti darh ang a, khandaih phawiin ka um ang. Tin, hnamte zinga ka hnawh darh a, Ram tina ka tih darh hunah chuan Lalpa chu ka ni tih an hria ang. Amaherawh chu khandaih te, ṭam te, hripui te lakah chuan mi tlem te ka zuah ang. Chungte chuan an lo kalna rama hnamte hnenah chuan an tenawmna zawng zawng chu an puan nan, tin kei hi Lalpa chu ka ni tih an hria ang, a ti a. Ezekiela khur chhinchhiahna a ni. Tin Lalpa thu chu ka hnenah lo thleng leh a, Mihring fapa, i chaw chu khur hlawk hlawk chungin ei la, i tui chu mang anga khur chungin in rawh. Tin, rama mite hnenah chuan Lalpa Pathian chuan Jerusalema chengte chungchangah leh Israel ram chungchangah chuan heti hian a ti a ni, An chaw te chu ren takin an ei anga, an tui chu mang ang takin an in anga. A ram chu a chhunga chengte pawng nekna avangin a chhunga thil awm zawng zawng lakah chuan tih hramin a awm dawn si a. Tin, mi chenna khawpui te chu ram zo anga a ram chu thlaler ah chang ang, tichuan Lalpa chu ka ni tih an hria ang, tiin sawi rawh, a ti a. An thufing neih leh an chan a inmil lo. Tin, Lalpa thu chu ka hnenah lo thleng a, Mihring fapa, Israel rama he thufing tawi inneih hi engtihna nge ni? Ni khua a lo reiin inlarna apiang a thlawn leh mai thin in tih hi. Chuvangin Lalpa Pathian chuan heti hian a ti a ni, He thufing tawi hi ka ti bang anga Israel ramah thufing tawiah an hmang tawh ngai lo vang. Ni chu a hnai tawh a, inlarna tin thlen dik ni tur chu tiin an hnenah sawi zawk rawh. Israel chhungte zingah inlarna lo thlawn reng reng leh thum vawr lama sawisak derna reng reng a awm tawh lo vang. Lalpa chu ka ni si a. Ka sawi anga ka thusawi chu hlen nghal a ni anga khek a ni lovang. Aw helhmang chhungte u in dam lai ngei hian thu ka sawi dawn a, ka hlen dawn si a tih hi Lalpa Pathian thu chhuak a ni a ti a. Lalpa thu chu ka hnenah lo thleng leh a, mihring fapa ngai rawh Israel chhungte mi chuan inlarna hmuh te chu nakin a mi tur a ni a, a sawi lawk te pawh hla taka mi tur a ni an ti a ni. Chuvangin a hnenah chuan Lalpa Pathian chuan heti hian a ti a ni, Ka thu engmah hi khek a ni lo vang a, ka thusawi apiang chu hlenin a awm zel zawk ang tih hi Lalpa Pathian thu chhuak a ni tiin hrilh rawh, a ti a. Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.